October ni nga kumsang ni somni zingkar mata ka khan kumsomni pathuma upa mi che pakhat chu awmna kho a barle club lun tak mai pakhat atanga mi pakhat tu ti shat lo ni na an chuak lai mo ni a he me cha hi Marisol Botelo Valadias ni in he awmna kho ami hi ani lo ba ka he minia mi tu ti shat lo kara aluna po hi a thian siam tharbe chau ani nge ti chuan October ni nga kumsang ni somnia Marisela Botelo Valadias chuan the last six sa changin an chena khwa Seattle Washington a hong turin thlona jacket ala a helai dala sa hian kar to phun mang tura kal ni in chuta chon a thian hlui tele a bialpa rule or tres motorin akal kha ni a Mahse dala sa changa Seattle a thlona thlok chwa ka chon chumini chuan Marisela hming chu thlona chuang thu chinga chuan atel ve ta tlat lo mai airport intercom atang chuan airport omsong song ta sha turin Marisela Botelo Valadias checking gate a loin report roti in an han out china Mahse chu mini chuan Marisela in thlona a thutna turata na a ho chu thlona a thlo chwa thleng po chuan ala ruak tlat si chuti lai mekin Washington a chuan Marisela nu le pa le a una mi pa te chu Marisela alo hon thi tak lo awangin an lo mang ang to hle a Marisela hi mi fel tak mangai na nga tak le mi chan pui pe tak ni in Fanumel chatak le thogrim tak ani bok nen anu le pa te puin an chuang thei hle a amai ro chu a thlona chuan a tura a chuang lo ti an sha chuan a chunga engthil nge thlingang ti chu an ngai to bir ani a heti lai me khian Marisela chian pa ru la po in a in dala sa zingkar a har chuan Marisela chu chumi ma zan chuan a homia lo ni ti a shat ba ka a omna po chu a shemia lawa chumi zana thil thleng ru lana saidan chuan party na a kalin an roi hle a ina an hon no chuan apartment chabi a hmola awanga kongka bula a cha thlak thole a roommate in alo hon huna a room a hroilu mai a rin tho soi boka Mahse Marisela chuan rule roommate chu an kongka bula lo nga ring chu peitalawin zing lamdar khat bor vela motor bia in an omna atang chuan a chuak le a chumi hnuwa zanri tak tak club le bar an hona thin hmana kalin chu hmuna an security camera da pakhat thlaka chuan Marisela chu mi pakhat tu ti hriat lo nen parking lot lampanin an kal ti alanga a hnuwa security camera dangin car pakhat lampana an kalai chu ala fole boka ti chuan Marisela chu kara chu mi pakhat tu ti hriat lo nen anin zui lut ngai ti chu a chiang ta hle a Mahse security camera khan an thu soide a hriat theilo awangin kara khan an hroi lui nge adu wang reng alu zok ani a hriat thei talo ani ti chuan ni chu aliam zela Marisela chu awmna chin hriat ani lo ba ka a credit card le a debit card te po chu man ani ri lo boka chuti lain a chung te le a thian te chuan Marisela chu an ngai to ema wangin a phone a chuan message le call te in biak an tumna sa thei hle a Mahse chung an call le message te chu chang tu anom thei da chang si lo hei wang hian Marisela chung te chuan Dallas County Police hna chuan Marisela chuan night club kota le ngal Melshia lo kara alu ngot du an rin lo thuan ba soita a te chuan hu chui tu te chuan atira chuan Marisela chu an kidnap ani mayang a tiril ru chungin chulam hoi chuan case chu an kalpuya Mahse Marisela chuan a kar chu parking lot atanga a kalna chin an re thei ta hlo mai chuta chuan zing lamdar khatle mini somni pariata Marisela le chu a chuan a kar khalto pa chu 7-11 hmuna nui chunga an nut lai dora an CCTV da chon langin alan zel da na Marisela chu kular lama kalin in tur adu zong leitur thlang vela heta CCTV footage atanga alan dan chuan chu nula lano pang tak chu adu lo chunga hruai lui le ti lui a anglo hle a he mai ba ka a chuan a car license plate chu an in chan chuan chu license number atang chuan chu car dum nei du chu an zong le ta char chara ti chuan 7-11 a an CCTV footage ne na an en mil hnu chuan motor khaltu chu an zong mota ani he car khaltu kumsum thum pakhata upa church chak bul chana hi night club pakhata an kong khar veng to security guard ni in Marisela ne na anin hmu na deep elam area bul luka thok an nge a Mahse chal sa chu ruk thu boya kumhni le achan ve chung chila tang to ni in chuta chuan silai lot lawa mi rok atuma silai ko ma chhut nuwa waleta poisa omte alak sakawanga jela tang to aloni
tichuan nu chui tu ten marisalai phone GPS an check na chuan a phone omna hnung ber chu a kar chuan na nei tu pa in khani in chuta chuan marisalai phone chu an chui thleng ta a amai ro chu marisalai chu charse ina chuan adu thu rengin kalma se a chanchin shal zui tur om tamia lo ani kha hemi hnu hian special agent Taylor Pizza Dallas FBI office mi chu case an chuina a Dallas County te poitura ruat ni in ani ho hian October ni som palit lai lam marisalai bawa changa chokar khatli achan vena chuan uniform ha police te ba ka Dallas detective te chu charsa chena hmuna chuan bakalin chu hmun chu deep elam hmuna changa minute som ni vel tlan lai ni a Mahse agent ten charsa te in kongka an kek po a chang tu om thei tak lo awang chuan chu in nei tu ni na nei ve tho Liza daik si chu an bele a amai ro chu ani po chuan charsa chu kar khat ai rei a hmu to lo thu alo sei tatlat mai he mai ba ka agent in Liza chu charsa ne na anin lei china zo chuan Liza chuan a soi du mi lo ba ka charsa chung chang chu engma shat lo thu soin awm na shat theidan tur le akal na tur om po a shat lo thu soi boka ti chuan law enforcement chuan charsa te in li a chebel chu endik le in chung endik phalna te po la ka ni a ti chuan chu hmun chu marisalai botulei omna hmun an shat theina hnung ber ani awangin uluk takin in chung zong zong chu an dap ta a chuta in chunga agent te an lo chuan man hmo taka chhuasan ani ti hre thein thomhno de chu chhuata atlanok noi maya chu mai ba ka an thomhna bom de chu in hongin bolhlo de chu chhuat la ya alo tlanok noya tin madres chu kongka malam bolbanga chuan a in tung boka amai ro chu engtia ringe he in hi hetia kalsan ani ti chu hre the che alo ma se hetia man hmo taka an chhuasan lai hian an master bedroom ceiling chu a chena sa hle ti hmu thei ani a chung ceiling chanoi de chu dokana le chhuata te chuan tlanok noin kitchen de chu a hnok em boka chu mai ni lovin a tur a zo lo le bolhlo tam tak te ba ka thil ti faina man ro de chu ale drem rum mai boka heta landan mai chuan he ina om hian a hnok te chu ada to pa chu ina le le to ngai lo tur chuan a chho sanal nal ang ber mai heng ba ka hian law enforcement te chuan chu ina chuan milim pakhat mu in atira chuan engi ani an she thei mai lawa Mahse a hnuwa chuan chu milim chu santamir te ani ti sha in chu me che grim reaper pakhat lot of de tia an soi thin ani ti tele man la ya Mexican ten pathian anga an ngai thin thina chunga thu nei tu anga an ngai ani a chu mai ba ka Mexican ti chawlo po in he pathian no hi ringin an be bok thin ani ti chuan chemical che khat blue star an ti thin thisen awm le om lo en na an man thin chu crime scene technician te chuan charsa te in pumpuya chuan an spray kwalta a alandan chuan an mi khwal bathroom ni om tak pakhata kongkhar le ba ta pa te chuan light te an ti thim vek chuan an thil spray chu a polina langa chuta tanga chiang te em chu hmuna chuan thisen akai nge ani ti chu ani ome he mai ba ka mi khwal bedroom chunga thil om te chu agent de chuan ngun taka enin a hnuwa an shat le dan chuan chu room chu charsa room alo ni a chu room tok verbula carpet chu ti fai ani ti an che thei boka amai ro chu carpet chu ti fai ve thoma se rong sin le bong te chu alam hu thei thung ti chuan chu hmuna blue star chemical an spray no chuan thisen akai nge ni ti an fin fia le ba ka charsa room a carpet te endik tura an thon de chuan nu chui tu te rin dan chu ron ti dik ta che in chu bedroom a an thisen hmu chu marisila botuloi thisen nge ani ti chu an che tatlat mai chu mai ni lovin midang thisen po hotel ni en chung thisen de chu mi pa le me che thisen ani ti an che te boka hengba ka hian charsa te ina chuan mi pathum anom nia hriat ni in chung de chu Charles Bolton Liza daik sile Liza nu puini tura an ngai nina moranai te an ni a te chuan nu chui tu te chuan chu in nei to Liza daik se chu arang thei ang bera awm na hriat tuma zong le in chuta Liza she tu te an zo chuan Liza in an in chung a en kol dan danglam tak chu an shetel ta a tin Liza daik se hi paralegal in irrigation negotiation a kumsom thum chuang alo thok to a voithum pasal nei to in fa pathum en kol to boka Mahse a fanau pangber kumsom ni aupa Chelsea chu aina tang hian no chuakin
Charles bol chana hi ala luta alo ni a he mai ba ka lizai lo fam thon a tho puiten an soidan chuan lizai chuan adu dana nun adu awangin a fate chu awmpui thelo thu an soi ni in an soi boka chuta lizai in adu dan lifestyle a soya chuan kumsom thum pakhata upa Charles bol chana barn na thok lai le rapper ni tumchen pui chu telin chuta chuan Charles a hian ama a room shan nein na tho na tur studio shan te po anei veka chu a studio chu a rep record na siam ni in chu hmuna chuan thomna bom te po awm vek boka ti chuan an chen dun hnu chuan lizai e chuan Charles chu car Audi A3 dum le sakin business lam zirna mid class ate a kaltir baka a music video siam na turatan poisa te po apivek boka a music video pakhata po he an chen in bul hi a man tir bok ani chu mai baka liza in lo fama na a tho puite baka hun rei tak a hairstylist lo ni to le a thian ten hu chui tu te hna an soidan chuan lizai chu chorsa sugar mama ani ti in an soya chu ani na chuan lizai chu ein chhong hle a tin lizai chuan chorsa chu sumlama a tan pui the awangin alomin anin lei china po a thahle ani an ti bok ti chuan lizai le chorsa te in kar chu kumsang ni som pakwa a liza e kumsum nga paruk mi in a thian nu pasal su hlim hlul nina moronai kumsum li pariata upa Stanton Island a luyar na thoklai chu nupuya ani le hnuwa po chuan ala pa ngai renga amai ro chu lizai le ni nei ti in na po hi poisa wang chau ni in ni nai chu apasal thita khan ro sum thanim tak anu chhe lo ni a chu mai ba ka luyar ni in anna tho na New York lama chuan mahun eng tak nei bokin hun nuam taka chenga ti chuan lizai ni na ani nei hnu hi ani na I chuan anna then khati chu New York bul na ya tho thei tura ro man ba ka Pennsylvania in pahni na an nei le a hemit no hian lizai chuan ni nai le Charles chu in Mahse tirin Charles ne na anin rem siam na te po chu lizai chuan ni na I chu a shil ta veka anno chuan ni na I chu lizai le Charles te cheni na chuan ein suan lut ve ta nge a chu mai ni lovin an ming top an thlak thei nuwa lizai le ni nai te chuan Charles ming top chu chomin balchan tin an thlak ve ta hiala ti chuan dan thlapin lizai le ni nai te chu balchan an ni ve ta ani October ninga kumsang ni som ni a Marisilai bonia khan phone call location atanga alandana an pathumin an ina chuan anom vek ti shat ni in Marisilai po chu awm ve bok nia hriat ani a chumi awang chuan chung mi te pathum Charles Baltana Liza da exile nina moronei te chu Marisilai bona chungchanga man theina Warren chu ti chu anita a Mahse an chena in chu manhmu taka chhosan ni in an phone call po an chang theilo vek boka chu wang chon nu chui tu de chon an omna chin hriat theina an nei tari lo tlat mai amai ro chu lizai le ni nai phone location atanga alan dan chuan an pahni hian October ninga zan khan an ina tanga chhuakin Dallas chimlam Hatsi son Texas bul na ya an kal ti hriat ni in he mun hi ramngo omna le tui omna hmun ani a chuta chuan law enforcement tam tak te chu kal khomin Marisilai ruang an hmu tak mialin ti in November thla thleng chu hmun lizai le ni nai ti phone location an chui thlena hmuna chuan Marisilai ruang chu an song tangat ngata Mahse an hmu thei si lo amai ro chu Marisilai bo atanga thlanga hnu March thla kumsang ni somni pakhata chuan mi pakha zo ti wak vai uma kalnia in soi chuan luru ro ang deuh mai a hmu tho police hne na chuan aron report ta a chu luru a hmu na hmun chu lizai le ni nai te kalna hmun hot season Texas bolok mi khani in law enforcement ten Marisilai an zona bolok om an nge a ti chuan ro ro an hmu atanga dental report an la ka tang chuan Marisila butilai rong nge ni ti chu an ri thei ta hlo mai Mahse Marisilai luru an hmu na hmun chu ram satam tak omna ani awangin le arwang an hmu har em awang khan Marisilai taksa then khat an hmu thei ti atang chuan Marisilai chu engtia thi nge ti a ri thei ta lo thung ani ti chuan ro an hmu atanga ni ni na awani thlau takin Miami Florida a law enforcement te chuan nina moronobel chani chu song hmuin an man takngala heti la hian ninai le lizai ti hian nina e an manabul naya khan in lo don Mahse liza e chu man lavin atlan bole dai maya chu mai ba ka charsa chu omle omlo hriat ani ve lo boka
ni Mahse la lizai le char sate chu heti lai hian la in bereng thinin chuta anin biakna text message atanga alan dan chuan lizai le char sate chu police la katangin an la biru reng ti chu ani a chu mai ni lavin chu ti chung chuan liza e chuan ni na e Florida County jail atang mek tan chuan biru chungin loya roi sak ala tum chang tho boka hengba ka hian lizai le char sate in biakna text message thlen khata te chuan poisa min lo thon theyangem ka motor ka thla ka ngai ti te kan pathumin tol that tuwa min puwa min man theina an ti chhuak to ti te ni nai an man ti te le attorney soidan chuan kan pathuma min pu na hi fin fiana omlo an rin thu mai mai ni a ala hlo omlo ru tok ni na in thu a soidam lo chuan a tha ani mai ti te le poisa chu engza nge imamo engza nge min lo thon theyang ti te ba ka adang tam tak te po a om ani ti chuan ni na e miamia an mana changa ni rei vak lawa liza e chu Orlando a om ti an chita a chu vele police chuan an ral thuam fam kim nen kumsom nga pasari upa liza e chu man ngei tumin teksa sa thon let le ngei an tum boka amai ro chu liza e roin police ten an man lo nan thei top cho in police laka biruk theidan tur alo zong char chara ni nai ne na anin biak na changa alan da chuan liza e hian an chenoma om an chian nu mi in zor sak thin tu real torbia in nina in Pennsylvania chu arang thei ang bera shaldan tur ngai to turin ashila chu mai ba ka char sakar Audi H dum po chu Pennsylvania thundan an ngai to chuk boka hi achani thei o mangalang chu motor chu marisilai thana khan police ten an chui thlenve an rin wang ani ber ti chuan liza dexi omna in police ten an vakika man an tum lai mek chuan liza hian phone in attorney abelai mek alo ni nge ani hemi no me thla le sai le ni nai te chu teksa sa thon let le to ni in poisa cheng noi nga an choitir ba ka an pahni chuan an kia ankle monitor bun tir ni in house arrest in anom ta a hei mai ni lavin an pahni chuan tol thana thuboi le evidence ti chhe tumna thuboi ti ortir ani boka ti chuan anua char support chu uta man ni vele in hetia an man lai hian abial no hlui te chung ko bula a cheng ve meka chuta abial no chu a fa pakhar hring tunu ani bok ani amai ro chu ni nai le li zai te chu house arrest in mei thla kum sang ni somni pakhata changa November thla thleng an om nu December thla an pahni chuan ina tangin tlan chwa an tum le ta a chumini chuan pathiani jing kardar sari le achan veya ni zai le ni nei te ankle monitor chu ti top ni in heti la hian kut pui den chenin Dallas County Pretrial Service an siam meka chu hun chu ni zai le ni nei te chuan rim changa lo mangin tlan bo nan an mangta a heti la hian thunei tu ten ni zai le ni nai ten an ankle monitor an bun to lo ni ti chu December ni somni pasaria chau hre chhuakin hetia anom to lo ni ti an shet lai hian li zai le ni nai ti chu thlona chuangin anom na atanga mel sang kwa ai hla an lo om dei to a chumi nu ali zai te pahni chuan South Korea kalna tur thlona ticket la in chuta tang chuan Phnom Penh Cambodian khopui ber kalna tur ticket chu an la le boka amai ro chu Cambodia immigration te hne na tanga thu an don dan chuan li zai le ni nai te chu Cambodia ram chunga anom thu le ram chu an la chho san lo ti an hre ta hlo maya chu vele Dalasa FBI te chuan li zai te pahni zon na chu an tho chun som le ta chara tin Cambodia na thu nei tu te ne na an chantlan ba ka Cambodia rama an beng nei len ber ti nen po an thokho boka hemi nu hian li zai le ni na iten beng atanga an puisalak chhodan vel te chu muni in an puisalak chhona ATM pakhata CCTV an da atang pu in li zai le ni nai te chu chumi hmun kalna na an man motor license number chu an hre thei ta hlova chu ta tang chuan chu an chuan a taxi le a khal tu chu zong chhuak le in taxi khal tu hne na tang chuan foreign me se pani te chena chu an zo chhuak ta a te chuan li zai le ni na bal chani te chu Cambodia a luikama om sahan taw na chuan man non le ni in Texas a February thlakum sa ni somni pahnia hroi let le ani a hemi tum ero hi chuan police custody da ani tangal ani ti chuan li zai le ni nei te tel hun chu kum sa ni somni pathuma nei ani ta a Mahse an pahni hian marisalai tha ani na khan ani nam noi lo thu an soi ve thong ni Mahse la thu nei tu te chuan li zai le ni na baljani te chuan marisalai tha ani na khan engti kong zong emotalin ani nam noi ve nge ni ti chu an hre chang hle a
Mahse engwanga mariselai chunga khatiang thilrap thlak tak ti do na rilru kha pungot nge an ni ti ero an she theri lo thunga chuba ka thil pakhat an she lo bok chu mariselai bo zana khan just bol tan bedroom khan eng thil che nge thleng ti chu ani boka amai ro chu liza dek se chal ni masabira char sa chuan di office chu pui ein huam tho soin mariselai chunga thil thleng dik tak chu kot ma ale jiuri ti ma a asoi chho bek tur thu asoi ta hlau mai chuta asoi dan chuan liza e chu khami zana a bedroom a ron lut kha a thinarim hle a chuba ka char sabula me chilano pang tak mai kumsom ni pathum mi mariselai lo mu chu a thik em maya chuban chuan liza e chuan mariselai mu hilai chu chemte in a bitlum tamaya heti lai liza in mariselai a thalai vel hian char sapo lo harve che en ni nai po chu ruma chuan alo lut ve che boka hengba ka hian char san police hena asoi zel dan chuan mariselai a thi ti a shat nu khan a hlo thon ema wangin anin chu rang taka a chho san dei thu soin chu ina chuan a bial nu te pahni lizai le ni nai te ba ka a madar karluka aba mel sha thar liza in a tha tak mariselai ruang da chu a kal san vek thu a soi ta bok ani amai ro chu lizai attorney chuan lizai an pu na chu chang le tin mariselai chu lizai mi sha zong po ani lawa in mu po an nei mungai lo chuwan chuan me sha lo le mu po ala mu ngai lo chu a thangon na chan tur om lo ti na soya chuba ka lizai chu charsa sugar mama ani lo thu le charsan me che a ina alo shoi hon awangot khan alo thik beu na chan tur om lo ti na soi thung chuti lai mekin lizai po chuan charsanen khan ti sathila inzomna an nei lo thu soin an pani in kara chuan romantic relationship engma om lo thu te alo soi be boka hemai ba ka charsan me che a ina alo shoi hon awang ringota alo thik beu na chan tur om lo thu te le voi khat ma ala thik ngai lo thu asoi boka amai ro chu ko chuan lizai sam hun re taka changa lo siam thin tu ke thi di lo ne chu lizai le cha sati in kar thu a sha tang ang te soi turin a kauli a chuta ke thi soi dan chuan charsan club a siam ti a mo chang khan lizai chuan a melan dan le a taksa de chu a thak dang lam na sa hle a ta tu te a taksa a chutirin asam te a tan toy ba ka asam rong te po a thak boka tin heng hun chung hian liza e hian ari na pawn som nga lai mai chu pain a mai le a khabi bun swar te po chu a po mar tir veka heng thil zong zong ati na chan ni lang chu charsa ti lo ma du wang le charsa du zong ani ein rin wang ani a he mai ni lavin ka thi chuan lizai mi zemit la tak le danglam tak mai chu fin fi anan ko ta chuan a soitil bok ani hengba ka hian Pennsylvania an thian no le mi in shal sak thin tu ni bok Jamie Scarpa in kotma soidan chuan lizai le ni nai ti hian Pennsylvania anin hi shal thoi tura an tur na sakle thu soya lizai le ni nai ti hian Jamie hovin anin zo ti ral an do awanga an tlo thu le in an shal theina tur document jola te ming an sign thu soya heti la ya lizai le ni nai ti ne na ni nai ina an lo hian Jamie chuan mak ati hle thu soin chu chu ni na in chu ama khan in eng nuam tak le thaweng tak kha ni thina Mahse heti hunaya an han lo hian in chu lo thim rup to in tukvera te chuan parda dum hlir alo in zar veka chu mai ba ka an thom na da na bom bula chuan milim ro ro ang tak omin chu chuan kor fol war vek leya a ke thleng khu veka ha a eng thil emo a keng bok ni in a sei bok te chuan church boy tana chu case an chhuilaya an thoshe tu poimo ber ani ta a amai ro chu ani hian a thoshe dan te chu kong sang sangin thu nei tu te a shel ma hian a soidang lam reng maya a thian ti hne na a soidan chuan mariselai chu akara alo lu ve top thule ani na po akal be lo thu a soilain police hne na ero mariselai chu ani na akal ngei thule ani na riakin ma taka a harle thule anin chu himdam taka a chwa sam ngei thu a soile boka hei ba ka hian a soidan dang le a chuan lisai chuan mariselai chu chemte in avita chumi hnuwa ni nai chu roma lo lut vele in liza e chu a pui thu a soile a chuti lain jiuri ti hna a soya chuan liza daik su chu mariselai thato ani ti in a soile loisi amai ro chu hetiang hian soi kwal che ma se a phone location da tang chuan charsan am na mun a soi chu adik nge ni ti an sheta a mariselai thi zan chuan anin chu chhosanin abial na hlui ti ina khan akal ta kha ni a atuka a motor oil a thonna velte po adik vek bok ti na ni chu
chumi nu chuan charsa chu an ina chuan liza in a hon le thei to e ati ma lo chu hong talawin a hon le thei nuwa aba hon chuan an in chu alo fai deuh vek to a nu chui tu tian an ina an kalmani soma khan lizai le ni nai ti chuan an bungrua ti chu pik vekin an in chu chhuah san an rel ta a chu charsa chuan tingai na dang a hriat chuan la awangin lizai le ni nai te thurel ang chuan ati ve mai thu a soibok ani amai ro chu mariselai thina khan ein nam noi lo tho soi ma se tu man anjin arin lo tho soin lizai le ni nai te chu lawyer an ni a engma criminal record la nei lo an ni boka ma se ama charsa chu criminal record lo nei to ani awangin an man chuan ama che chu rin hel tur lian ber ani don ani ti a hriat wang ani ber ye chuan prosecutor chuan zona zot le in mariselai tha ani lai khan anina chuan tunge midang ombe ti in a zot le a hei hi midang ti eni an hmu be kha charsa emo lizai emo ninai emo ani anjin wang ani a ma se maktak main an tes na atanga alandan chuan anni pathum ta chu alo ni lo le tlat mai le hemi nu hian liza dex balchani chu ama lawyer anga dingin ko ta chuan charles balchana chu mi sol takle mi ko thlak ching tak ni soin a hlo hle thu soi boka tin thu she tu tam tak ten charles anen anin ko pangin soi ma se an pania anin kara chuan eng romantic relationship ma awm lo thu a soi ve boka chu mai ba ka milim santa muerte chu arin lo thu soin doi thil lam a khoi thinia an puna te chu ati ngai lo thu te le an ina milim ompo kha charsata ani thu soin pennsylvania an ina rural lim ombe thung ero halloween decoration ani thu a soibok ani hengba ka hian october ni thum khang thila thlen ma ni nia khan lizai chuan anomna atanga darkarli kalngai hla arkansas sa charsan club a music perform lai en tora kalin charsa perform na tor poisa te atum sakvek ba ka a thian ti nena an thlena tor hotel om man te le anin tor te a le sakvek boka ma se charsa texas a let le nu chuan a performance lomna chu an ina man do lovin a thian ti nena man a thlang zok tlat maya khamin zana khan charsa chuan marisela batulei chu tongin an ina khan a hroi hong ta kha ni a le chuan a to pa li zai chuan mariselai tha ani hnuwa an phone location omna hasi son bul mariselai ruang an sarna hmuna an chan kha soile in ni nai nen fedex depo mangin hasi sona community kar khan an kalwang ni na soita a he mai ba ka ni na in new year ka a case khoilai pakhata document poimo tak mai lak angai wangin an kala ma se document so alo omle se lo thu soibok amai ro cho prosecution chuan li sai cho case sungchanga ain soifiana tele charsanena anin kar asoite cho adik lo thu soin thutluk na chu asoita a chuta chuan li zai chungchang ngai to a chukhom le photin chumi hnu mini som ko hnuwa an thutluk na chu an pawng theita ani ti chuan li za daik se chu marisela betulei thatu ale a tha hnuwa arwang da bo thu boi chu ortir ni tak nge in tuala tha awanga adam chung tang tora an ti mai ba ka tual thana evidence te ati chhata wangin kumsom ni dang tan bele tura shim ani a heti lai mekin charles balchana le nina morone te so evidence te chha tum thu boy ortir ve ani ta boka ma se tual tha thu boy ero ortir anni ve ri lo thung mariselai una pa soidan chuan au naw nu chu me chemhangai na nga takle hlim thei tak ni in mi chan pui pe tak mai le me chhai dam takani a au naw nu chu engtik lai po a angai em reng to tor tho soin khamizana charles balchana kara achwang ta mai kha athil ti solian tak chu ni ma se liza e riru in thlak thu tur kha ashiat lok bik lo wang ani nge yang tia a soiba ka a u na nu chu au hle thole a hmangai hle tho chu kotma chuan a soibok ani